ole với nia chuan in thlir tu tena in rin phak lo in be se phak lo ti tiang chu mi chu ron zai tlat maya ya zaya tin chang tai ka per ve do na tlem ka per to ka per zo lo do hleka ka zo vat tu ra ngai la karin ane zai thiama o ma soi tanga long lo ila pima pui Tuesday's Nightmare khania zai thiam ro uto ka feel vong vong ni ngidar ka per lai pon tin amanen phone ko la ken biak in tun mai zai lo zut chin ti te min shila tin a zai ngam lo chan thleng min shila ni chu tin te bo chu garon soi lang do na lo kan la lo chang phat mai te soi lo nga pima pui hian phone record chai ron zai ti kha kan soi du a phone record sia chuan zai moi khop mai chuan atrakhi thian pakim te siamania chuan gitar ka peranga chuan zai hi agim te fister varte ti khanin upload do ani zaina upload do ani chuan in lo en vek don ya otikhan guitar shrim shrim chukan per zawa thian pakim ten lo edit lenga chuan upload on to mai tlem ngai thachinang miang wow sai thia batok ai tham check le ngala mo phone record này là khang thì recording bằng ấy cha còn phốt mày thì khăn này tệ xe ma pui giải ngam lâu reng chan ama nghe in ama community à aron posa kaluru a khoi ve đó là cái vangin kan share chu ka nge chu mi mai in ama hi tun mai giải làm thế lâu tui về thì khi lâu ziak thế là pu dur thanga pusi dur thanga ne ate zai lo zir ve to thin ti te ron ziak te la kan siat chu ka nge nima sela kalo tlai rol chawa ka bi pa hmanga em chuan ka zai thiam lo min ti thu le voi khatma zai to ngai lo tura min shil awangin ka top sang han maka ka ri ru chu ana ma se athu soi kha ka ring tap ani ama lo chu tu na chuan khovel danga zuang lu tin ani pon khovel thar anei to a ka zai thiam lo ani ti chu in tha thau magila ni jang khan ka ukim te off pasal tha chakim thumin non angin phone mangin ka record ve mai maya min lo ngai thlak sak ve reng te uo ti na ron ziaka azai kan ngai to in ka ringa a thiam ziate a o moi ziate kan hria a tuna a content mai ba ka hian azai moi tak le o moi tak hi zawromi puitele ke ni channel te hian kan ngai thakam lo ni ti hi kan han sil du ani